Trip khatna kal chhuak ta. Tuiseng vang lai a ni a, feh pawh an thahnem thin hle a ni. Bu vaw tur, tuiseng tur. Buhphal a ni heng hi buhphal. Umm vawiin hi thawh leh ni a ni a November ni 11 thawh leh ni a ni vawiin ni ah Pu Lalringliana buh an vaw dawn a hu hu hrui a hun bawr laih laih mai a heng lai hi a vawng khawm te a vawng pu te a phal khawm te vawng pu te an awm bawk a kan lut thla dawn a ni. An ni hi lo an nei tha khawp mai hei heti hian a ni a hu hun thlam a ni a hei heta buh phal awm chin ti chuat chin saw buh tak deuh chin saw pula ring lian a lo vek a ni a an ni hian lo an nei zau khawp mai a kumin atana hian buh pawh hi a thar tha pawl tak tur a ngaih an ni vawiin ni atan hian a han en kual dawn a nih hi hmunah khuan kan lut thlang a hruiah te thlamah te kan dak thla dawn a nia hei Matlani Matlanin buh phal khawm a hneh khawp mai hei vawiinah hianin vawng zat tak siam tawng maw tam viau tawh ang hian buh phal heng hi buh phal khawm kan tih tak mai a kha a nia. Tihian an lo dah khawm ang a tian dah khawm saw a vawng kan tih kha a ni ta a heng hi a vawng puiin a rawn pu zel mai a ni a vawng pu tur pawh hianin a ngal chak deuh hlir hi an thlang thin a a vawng pu te kan en kual leh dawn a ni umm chak zaih zaih khawp mai Matlani pawh aw hei helai hi a vawng pu tur hianin tlem a chak vak deuh a ngal chak deuh khan thlang thin a. Hei aw aw tuna a thil luh kha kawl kan tia vawng putna a ni a hei tihian hrui chiar hrui emaw an thur hrui emaw khan hmang a tikhuan a hnuai lamah a kawl hian han bat lut a aw tihian e khai um kha kha vawng put dan dik tak chu nia ka hre lo kan awm chuanin aw. Umm hei ho tunu pawh khawm nasa khawp mai a vawng zat ngei siam tawh ang vawiinah awm ve nial tawh ang maw a zat chu hriat a har deuh a ni maw umm hei hmarcha pawh a rah ngei mai thlam lam kan pan thla dawn a ni. Helai hian hei lungtan lam hotu pa a rawn bei chho a, eng a vawng i pu ve dawn ni kha? A kan pu ve. E. Ka vawi ngana vel chu ni ve ta. E vawi ngana vel. A lo kal hman tawh. Enge hahthlak em? Hahthlak lo e. Enge kan buh huak vawiin buh huak chu a tha hmel em? A a rah te a til duh em tih te? Til duh khawp mai khu. Um. Til duh khawp in ka hria. Aw. Buh hming pawh i tha khawp in ka hria. E. Vawiin ni a i rawn tel chho a, a van lawmawm ve aw. Hei Chalram buh buak ah Lungtan lam hotu pa a rawn tel chho a ni. Chungah kan lawm hle mai. He kei pawh ka lawm hei. Eng deuh ania ka tel hmasak na. Aw. Ka dawng a. Aw. Buh ka vuah a. Buh mi hawn tir teuh te an tum a. E ni maw. Ka lawm hle a ni. Awle awle. Aw hei nui hian Sabeli vil tawh a ni tikhan. A vil hri nih hi. Vil hri maw? Enge eng sa nge? Arsa. Arsa leh. Aniang. Arsa maw? Arsa leh vawksa an lo maw? Vawksa vang. Vawksa vang. Arsa e bel pawh lian tha khawp mai. Engzat nge fei hriam? 20 vel chu kan hiam. 20 vel maw? Mi 20 vel. Vawiin hian fe a ni. Tham chhungah kan lut thla leh ang. Kha kha chaw hi chhum dawn ami eng tur nge kha kha buh chiar tur arsa buh chiar na tur a ni a hei ho tunu a nei tunu ni ka pi kawli a ni hei thingpui lam pawh chhuang hluah mai a helai lamah hi nei tupa. Ka pu ringa thu bawk a. Thingpui rang in dah. Umm. Hrui lam kan thlen thlak hmain thingpui an in zet ang a. Hrui lama awm ho, hrui ding ho an rawn lut chho a. Hei, ka pu Muanpui a, a nia ani hi Khawhai bial UPC NEI pastor bialtu pastor a ni a, a niin an rawn telpui bawk a, enge vawiin hmuh dan hrim hrim min lo hrilh ve teh khawngaih in. A hmun hma hi a rem a, an thawk ka rim a, an thawk tha a, buh pawh an ngah turah ka ngai e, a lo thleng hi a rem em mai, a thlai pawh a thain ka hria. Hei vawiin hian sawmna i dawng tha deuh nge? Dawng lo. Dawng lo maw? Dawng miah loin keimah ngai pawimawh a, ka rawn kal mai ni. A sawmna dawn lo chu nakinah hei a ta neitupa hian a sawi fiah leh tur a ngai la, enge dawn loh chhan kha ni ngawk an tia. Tak tak a ni maw palai kha. Le kan lawm hle mai. Thlam vel pawh hi mawi khawp mai a pangpar nen thlam hi hei a nei tupa ka pu ring hi thlam sathiam in ti ve nia aw chalrang khawpa chuan hei thlam sathiam in ti ve nia vawiin hian a feh te hian an fak em chu ka hre chiah lo a. Thei heng hi a vawng kan tih kha a ni a phal hi phal sawmli vel bawr an dah tlangpui a vawng khatah hian sawmli sawmnga tih bawr vel Ching vel chu ni tlangpui a chu chu put nuam tawk a ni he lamah hian hruih a thlangah khan hruih khat an siam a chuan hei hi hruih thar tur chhak lampang vuakna tur hi a ni a. Vawiin chu hei ka pu chhungah helai a lo feh remchang ve hlauh mai a pu pa suia pu suia a zawng rual han hmuh chanchin vel a kha a kim changin vawiin chu mi han hrilh sela hei ka thang thar zawk te pawh kan hriat chak kan ring khawp mai a in ngaithla chho dawn teh ang. Awle nia. Hei Pu Sia a hming pum tak chu Sui Ira a ni a, hei ni kum lawk khan min boral san thut mai a, kan uin pawi kan ti em em mai a, a tawngkam a hran hran thil chi hran hran a sawi te pawh thil tam tak kan hria a, ngaihnawm kan ti a a thusawi hi. Amar chu tun tum bikah chuan a rambuai hma lawk 65 kuma ih Chalrang ram tualte lui kam ah lo an neih tumah eh vaimim thar hun August thla ah a va zing kal a zawng rual a hmuh chanchin hi a bik takin kan han sawi lang dawn a ni a. Eh Sangkhazawl 65 kum khan Chalrang khua chuanin Zosang ram kan ti a tualte lui kamah hian tualte khaw epah hian lo an lo nei kha lo niin tah chuanin tukhat chu Ka zing ka la ti. Tah chuan hei chutih hun lai chuan hei kan pu te Pu Sangzual te unau ah Pu Sangthanga Pu Biakthuama te unau ho vang lai kha a lo nia. Chu chu an lo thlen hma hianin khur chhe ngaw an tia chumi thlen dawn tep ah chuan lung tam em em mai lung chang hlir mai hmun hi a awm a zau deuh mai hi ram awih deuh mai a nia chutah chuanin ah vaimim kha kan pute chhung khan an lo ching kha zawng rual kha an lo ei ta a chuan an kal phei ta khan pakhat khanin amah kha a lo hmu a chuan a thiante hrilh a niang chu. Ah an tlan chhe ta hum hum mai a ti. Chuan zun chung khan ka en a kawng thlang lamah khan ah awih panga ti ti khan rem leh rem loh khan a indelh thla a ah hlau em em khanin ah ngaw lam panin an tlan thla a tia khami. hnuai lawkah khan ramngaw Tualte lui kam ramngaw kha a awm a. Chuan chutia an han tlan reh deuhah chuan kan kal thei ta a, a leipui fing vel laia hlaah hian an hotupa ber ni awm tak lian deuh mai hi a lo awm a, lung leh lung inkarah chuan ka va kal kha A vaimim ei lai kha ka va hmu a, a duh lo lutuk a ti. Chuan min han hmu ta kha, a awi pang a zawn thla khan a tlan thla ta, a awi si a, a lum thla khan a khup te, a kiu te, bek te kha a tauh thla a ti. Chuan a thin a ur hian ka ring khawp mai a ti a, hei tak hi kan lawm em em chu a nia. A thiante hnen a thlen huna a sawi dan tur a ti ta a ni. Aw, chung te chu ngaihnawm dawn. Nia, a thiante hnen a thlen huna a sawi dan tur. Tu nge i hmu hmasa ber tu hi enga ti nge a au lo a ti ang a ti. Hetiang hlauhawm hmuh te chuan hetia au tur a nia. Kan hlauh ber chi kha a lo kal a, hei tunah ramhnuai lam hma tlan tur tia au tur a nia ti. Chuan a hmu hmasa ber tu kha an zawt a, ah pakhat chuan ah kei chu ka ni lo a ti a, pakhat ve thung chuan ka thiante an tlan a, ka tlan ve mai mai a ti a a ti. Pakhat khan zawt leh a, ka thiante thawmah ka tlan ve mai mai a ti leh a. Chuan a hriat duh tak a, a hmu hmasa bertu au ta lo a kha a zawt chhuak thei ta si lo a. Tichuan a thin ur kha in ngaihtuah engtia tih tur nge niang aw a ti a. Tihian a ngaihtuah thar ta hian ka ring a ti. E, hetiang ang hlauhawm kan hmu a tiang a, mi hrilh bawk si lo min min tlansan vek mai a, in hlauh tak mai kha ka rawn hmu ve a. Hei ka bek te, ka kiu te, ka lu te, ka khup te ka tauh a hei a pawng leng lung hlawm si a. A hetiang hi kan tawng leh anih ngat chuan in ih tih dan tur thar awm chu vaimim kan ei a kan chhuah leh hunah ka ei laiin vain min veng ngei ngei tur a ni tih a nge tih heng te hi A ngaihnawm lai tak a nia. A thil hmuh chanchin reh reh an sawi hian ngaihnawm tak min ranin a kan siang tuah thiam lem loh laiah hianin tawngkam mawi ang reng tak, rinpui loh theih loh awm ang tak mihring rilru leh suang tuahna atang chuan a sawi ngei ngei tur ni awma ngaih hi a sawi chhuak zum zum thiam a. Chungte chu vawinia amah. Kan kan hre reng a, engtikah mah kan theihnghilh bik lo ang a, a tawngkam leh a thusawi te zawng rual a hmuh chanchin kha vawinia tawi tein kan han sawi anih chu. Aw e lawmawm hle mai. Thangthar lam pawn ngaihnawm kan tih ka ring, kan hlimpui viau ka ring a ni. Awle, kan lawm e. Awle. Tui chak zawkah pawh hianin a la tam khawp ang hei heng lai vel hi hmun a rem si a a tam dawn a ni hrui thang zawk an vaw teuh tawh bawk a hrui chak zawk tur a ni a hmun a rem nasa mai a hrui thang zawk lamah khan kan beih thang a phawt a na. Umm huih thlang zawkah hi chuanin a vawng a rawn dah belh tawh dawn lo a a awm sa hi hei u Mawia leh Lalnanga hian an han vuang a an vaw zo ang a huih chak zawkah a dang chu an vaw tawh dawn ni awm tak a ni hei pawh hi a vum hnem tawh khawp hei pawh hi tam tawh viau ang aw. Ni e, a keuhna bawr nen chuan a tlin lo deuh pawn sawmsarih ah sawmsarih atanga sawm kaw inkar chu ni hrim hrim tur a ka ngai. A lian riau tawh mai a hrui a dik hmel bawk hrui zau si a tin chuan aiin ah a zia zang thin a ni. A til duh uang mai buh pawh. Heng hi Mizo pa buh vuak dan pangai dik tak kha a ni a tel vek a ni a saw tisawn. Hma kan tih thin awk a chu phai buh vuak nia hruiin hrui hmangin kan vaw tlangpui hei tih hian a phal kha phal hnih emaw phal thum phal thum ve ve emaw phal hnih ve ve emaw khan an han keng a an hlap mai thin a ni bun ngah viau dawn a hei. Hei khing laia la ding thluah an tawn thluah ho khi chhibung a ni a chin mi kha chu chhipui a ni khing khi chhibung a nia an khawng ve leh a tichuanin tel an her leh thin a ni tih thlam kha a ni umm hei thenin hmarcha an lo lo bawk a a lei chawpin an rut dawn hei ah hmarcha pawh hmin ngang mai a thlang ah pawh hmarcha lo an lo phe suau suau mai bawk a. Vawiin chu hei vangtlang lam hmarcha lawh chak ho an va ruai a aw lo mawlh mawlh ip te puar zung zung mai ni a hmarcha lah chuan hmin nasa mai si a saw lai saw nei tunu awm a kan be tawng thei ang aw kal phei lawk teh ang hei helai hi nei tunu a nei tunu hi chuan ka vil pah dawn e te kal dawn kha chuanin. Ven lo chin ni lo awm zawng zawng hawn an tum a maw? Aw. Engzah nge an lawh tawh ang? Tin vel a niang. I tin ruk vel maw? E tin ruk vel hei chawhma chan ve vel chauh a la nia. Tin ruk vel. Lawm te hin chak a maw? Um. An tha lutuk a. Vawi khat lawhna nge? Vawi hnihna nge? Hnihna ang a nih hi. Vawi hnih a vawi khatna engzah nge? Kakpui hminah. Tin riat. E kakpui hminah pawh tin riat an lo nia. A dawt lei chu ngan viau tawh ang. Umm vangtlang lam vangtlang lam hi chak tih hria vangtlang lama ruai tlat mai vawiin chu lo nuam em umm umm mahsengin chawlh te kha nangmahni rawh tawp ula maw a neitu nui chuan han chawlh la pawh tih lo mai thei a umm. Vawiin ka pu ringa buh vuak a nei a hei. Tin 50 atanga 60 bawr vel tin 50 emaw 60 emaw vel ni rinawm a ni. A rawn thiar thla zel a ti hian kumin hi buh a hlawk viau mai a. Khu te khu la kaw hut mai a a chho deuh tawh vang ve a kua chu e thim ve khu te khu a la kaw chho phut mai a kaw ruak a nih hmel tlat mai a umm a kua zu zi riau hei. Vawiin buhvua chu an indaih khawp mai hei hmarcha then an lo leh tawh a hmarcha lawh chak inti ve a ni hei sir ber a ni hi. Ka pikawl hi bal nei lian tha khawp mai a hei bapui nia volleyball tia. Volleyball tia lawng alawm mawle hei lian tak a ni lian tak. A zo ta a vai neng zat nge ni ta le thla thluah thluah mai khu Mai pawl pawn nghah e hei a var suau mai umm an thiar zo ta a tin za 70 a ni vawinia ka pu ringa te buhpui an vuak hi tin za 70 a ni a buhban tin riat an thar tawh bawk a phai ngam saw tin 15 atanga 20 vel a awm bawk a tin 200 bawr chu nei ngei dawn a ni buh pawh lawmpui awm hle mai. Kan channel te min lo thlir sak thin avangin ni zavai a chungah lawmthu kan sawi leh a ni.